Van hnuai khua vel deng chhuak a, sakhming lawi ang thangin a mi zaleng nau nawn thinlai thawng e mai. Hring mi leng tawnah maw doral lian hrang i ni ka thian Covid-19 uang uang lo te aw. Covid Diary, Episode 8, June ni ruk, kum 2021 Sunday. Marina hau hnar. Kum hnih dawn thaw kan lo hman liam tawh hmalam kum khawvel te kha chu ni se, vawiin Sunday tuk te hi chuan zing tawngtai inkhawm dar a ri val val anga Kohhran upa bial fang Pathian ram ip ken leh Nu ho buhfai ṭham khawn bag in nul thuakin kawngka sulah an inkhual pang pelh fuak fuak anga nu ber chhung inkhawm duh tawhin an fate zana mobile khal rei avanga thawhna chang hre lo kaihthawh pahin an blanket te chu a phihlim phiar phiar anga phak zeta mit nuai chawt chawt chunga lo tho an nula tleirawl te hnenah chuan Mi fate ni khua bik zia chu recitation ang maiin thluk tla zaiin a cham khum zek ang. An ni lah in meng phan chap chungin phone an han en leh chawp chilh mai bawk anga nu ber an hla chu barah an khawn miah si lo vang. Sahmeh tuk ngang a nih avangin nu berin bahkhawr leh sawhthing a sawh chawt chawt anga pa ber kamis leh kekawr nawt mam chungin A chawhmeh chhuan liam te chu a buaipui hlut ang. A kum a khua a inkhawm ngai lo kawmthlang pa pawh inkhawm tum chuang lo tih hriat takin kawr rua khain Zozial zanriak tawh pet kawh va chungin kawt kaiah nilum aiin a rawn inhung chhuak ve mek ang a, holiday tih lemah kawmthlang pa zet hi zawng chawlhni ah te hi chuan a chawl nileng tak tak thin reng a ni. Inrin ni, inbual ni, Sunday tuk, sahmeh ni kan tih tawh kha. Kar tluana chhung inkhawm nei ngai hauh lo te pawhin chawlhni zing sahmeh nia ngat hi chuan chhung inkhawm neih chu tih ngei ngei turah ngaiin an tlawlh bik hauh lo vang. Pa pakhat pawhin tuk dang ang lo takin chawlhni zingah chhung inkhawm an rawn ve teh tlat a. Chutianga Pathian thu ngaihsak lo leh zu heh lutuk maiin a chhung inkhawm neih a duh thu an sawi zet chuan an nu chu lawmin a bar a khaih tak meuh a ni ber mai. Phur em emin a fate a ko khawm ruai a, Lo haw teh u khai hei, i pa in chhung inkhawm a duh e, tiin mak tih vanga ral khel hialin an fate pawh an rawn ar nghal zuan luh sap sap a, pa ber hun han hmang chuan le urhsun zetin a fate enkual diat diat pahin, Nangni ho hi Beram note in ni a, in nu hi Beram pui a ni a, kei hi a patil tawlh ka ni an ti mai chu le. Nu ber a tho luai a, tenawm lutuk mai. Chaw ei siam nghal ru, pangngai takin a ti ve tawh dawn emaw tihna ka lai a, tia ang bawrh bawrh chungin pindanah a lut tau nghawng nghawng a. Reiek a kan u zo hminga camping chhuak hlim chhung inkhawm a Bible chhiar mai tur van deuh kha. A nu khan Bible chhung thu kha chu a tha vek alawm an ti mai pek a le. Noah grape huan siamin grape uain a lo pek tam deuh avanga a rui chat thla lo mu lang lai tak kha a han chhiar pek a, kha lai te bak kha chhiar zawm hek lo. Tehkhin chhuah tur leh zirtir tha a neih tur sawi avang si. Tawngtaina hmanga an khah chhilh zawm zet mai chu a chhungte kha an nui vek a ni awm kha maw? Kan thian pasang luran a ti alawm. Zingah tuilumin ka inbual a. Tuilum in leh tuiso hu khawl a inur zet hi zawng he Covid planet ah hi chuan habit pawimawh tak a nih avangin sawi lo a leng a ni tawp mai. Ka chaw ei tur a lo thleng a, chawhmeh tui tak nen thuam te an min rawn hlui leh ta a ni. A buaithlak lai tak chu mahni chauh chuan eng vak ei a tui lo lai tak hi a ni a. Aluminium thleng rang pan te a thir fianin ka hawp lo lo thin a, min ep tangtu awm hek lo le. Ei teuh a har khawp mai. Chaw inpekna hi hetiang hi a nih mai loh chuan a chi lova, tiffin leh plate changkangin min pe thin ta se. Samari kulh pawn daifem phar palikhes thenawm kha kan nih miau avangin chaw min pekna hmanrua kha kan hnen atanga kir leh thiang a ni tlat lo. Chutianga min pek zel chuan kan chhuah dawn meuhah chuan ka room chu khawpui dak inang maiin a hnawk nuai mai dawn si a. Chaw ei a tui huam huam lem lo. Kan thianpa Lawmna Parkunga te thian ho hotel chaw ei kha zawng hotel neitu ten rawn ei nawn tawh lo hram turin an ngen a ni awm asin mawle. An ei ve hle zawng aniang. An ni chaw ei nen kha chuan chhim leh hmar ang daih ka ni. Mizo upa ten dulhmul khat phuarin aw an ti ai mah a, lai pawng tlum hmukin aw an han tih ngat hi chu a pui ve ngawt ang le. Keimahin ka ei ve chap chap a, Bible school kan kal lai a, mipa sawmli rual zetin dal ke zikhat chhum tui firelh rulh alu kan kawi nena kan han hmeh a, dek chi a chaw chhum phawk deuh phelh phulh nen kan han nuai zet mai thin kha zawng. Hmai mual leh hnar to lawta thlan tui luang tuam tuamin kan ei nghek zel mai kha nia. Ka thian Padema kha chuan a chawhnuaiah pikul leh butter a phum ru thiam pek a, a style kha Pastor Saienga leh Pastor Ramchhanthanga te nen kan han copy ve ta hial a nih kha. Tlem chuan kan mawm deuh. Engkim mai hi inchuh rup rup type hian a lo tui duh bik a. Mahse, khatih laia kan chaw ei kha zawng vitamin pai tam chi ni hek lo. Kan puar kha a tla hniam leh hma riau mai a, kan u Zosanga, Biakungi Gas Service neitupa khan kan chaw ei ang hi chaw chhia a nia, kan puar vak a, a tla hniam leh thuai a, ek lamah a kal tam bik a tih te kha ka la hre reng mai. Eng ti tiin emaw zing chaw chu ka ei kham ve leh ta mai a, tuna ka lei rah mek khawvelah hi chuan chawlhni hi a pawimawh thuk lo khawp mai. Ni tin mai hi chawlhni a ni tawp mai. Professor Siamkiman Isua taksa tak taka an chhal sacrament chhang an ei ve ngat a, ngai teh chhang dang ang bawk a lo ni e a ti ang mai khan ni dang ang bawk a ni mai a, Mahnia inkhawm hluah thu awm hek lo. Han sermon hluai dawn ila tunge ngaithla chuang ang. Han in la pui thu sa sawi mah ila mi a kan ang telh telh mai dawn si a. Mahni chuan rau riau a har tlat. Hun tam tak liam tawhah khan Reiek khua zan khat chu ruah sur bur bur zanin Biakinah ka paro hnuna leh kan thian paro tluanga chauh kha an inkhawm ran mai a. Thian paro tluanga kha inkhawm khat ve tak Kum khata vawi khat inkhawm duh tawk ve mai chi kha nia. Engin nge mawlh teh reng ni? Khami zan kha a inkhawm ve teh tlat a. Chutia an pahnih chian nih tak si avang chuan ka paro hnuna khan ka tawngtai anga kan bang mai dawn nia aw a ti a. A tawngtai hlanin Rotluanga khan a lo haw ruk san daih a nih kha. Tlem lutuk chuan engkim hi a ho tlat. Chhunah kan awmna in lian corridor thui reh ruih maiah chuan varung mal tla ang maiin ka tei rak rak a, ka room piah piah leh a awm Sawmtea khuh khak khak thawm ri tih mai loh chu thawm dang hriat tur a vang. Hringnun hun ke bai chu muang te in a kal chhet chhet a, khawharna ruk zak zeh chungin inchung zawlah chho in khua ka han chuan leh a. Hripui vanga Aizawl khawpui lam thuam leh thler tin rauhsan hnu hmun hlui ram ang mai a reh ruih mai te chuan a rap awm zawng hian min fan ur ur a, Covid 19 hi hmingmawi ang reng tak ngeiawm tak si a ni. Amah hi mihring anga hmachhawn a, biaksawm theiin awm se la zawng. A hming kan phuah mawi hnai tak leh a nungchang inrem loh dan te hi hrilhin a hming thlaksakah ka vo khan ngei anga Ka hmangaih, Zoram nuam luahtu, Zofaleng, nu nau pawisawi lo te chunga hlei a len hi bansan a, keimah mimal hi fair taka min hmachhawn zawk turin ka hrilh ang a, mi tam tak tawrh aia ka tawrh ngam zia leh mite nun khawchhuah nana ka sak ruang leh ka thisen ka hlan ngam zia hrilhin he ka runremna Republic Force Room number thi chhungah ngei hian ral raih thlenga inthal khat mai turin ka cho ngei ang. Ka thihna avanga mite thlamuang taka zan mu an chhin a, hringnun lungchim an hman chhunzawm nan tiin ka ngaihtuah a, hei hi Nazareth tlangval hmeltha motto kha a ni si. Ni a lo tlang her a, ka bu zawlah ka lawi lut leh ta a. Ka mut chhuakin mi zem chiai chiai a, ka ngaihtuahna chawl lo chu chawlh tir lawk turin tuibur hmuam da lek ka han chhing sek a. Tlai chaw ei a lo hun leh ta mai a, ka chaw tur a lo thleng a, hnathawh bawrh bawrh loh chuan ril a ṭam huam huam viau lem lo va. Hmanlai thingtlang lo neih hun lai kha chuan ni sensa hnuaiah hlo kan thlo bawrh bawrh a, chhunah chawfak hun hma deuhin mai an thar lam kan han sik a, kan han bai hring sar mai a. Bawrhsaia be, samtawk, bawkbawn, maitam tawk leh thil dang dang te kan han thlak pawlh nuai mai a. Changpui hnah phah ngei a chawfun kan han hret a, a lai kan han hai kuah a, kan chawhmeh bai te chu kan han chhung darh nuai mai a. Mau theiah a tui kan han thli a, thlam chhuatah thu sawp nuaiin kut tum tiat tiatin kan ka a, kan han score hmiah hmiah mai thin kha a nia. Kan hmazawn chaw intiang vum chu a mual minin a min hem hem mai thin a ni. Hmarcha hring kan seh puak pawp pawp a, thlan tui bakah a thak luat avanga thawsa insiamin a ken tel. Hnar ka ko tlanga hnap tui de ser ser khawpa kan han ei mai thin kha a lo va hrisel thlakin a lo va ngaihawm tehlul em. Kan u tha siama a pa nen an feh a, a pa khan Chawfak hun dawn hnaiah khan chawhmeh bai vel lo han siam a, a siam hmin hunah rawn hu vak mai turin a hrilh a. A pa sawi ang khan bai a han siam hmin chuan a pa chu a han au a, Ka pa an ti lang lang a, a pa a lo ei loh hnuah a han hu leh hnuhnawh kher te thlengin ka hre chhuak uai uai mai. Lalpa kuta inhlanin ei leh bar sil leh fen cham lova min siam avang te, Mi nung rama ka nunna min chelh din avang tein lawmthu ka sawi a, lawm takin chaw ka ei ta a ni. Zanin pawh keimah chauhin ka awm kerh kerh a, hmangaihtute phone call leh message biah zai thli fim a lo tleh lut heuh heuh reng bawk a, sum leh paia min tanpuina ka la dawng reng bawk a. Heng min tanpuitute hming hi ka ziak khawm a, van lama an lo record turin ka thawn chho thin a ni. Lungmuang te in zan mu ka chhing leh ta siai siai a. Covid Diary Episode 9 a lo chhuak thuai dawn. Min lo nghak reng dawn nia.